Vaini October ni som pariat sang ni som ni panga ania branch committee na alorel tuangin Lallen Branch KGP te to turin zingma taka roman mual lampanin member te kan suak khoma member te po kan phurin kan tho ma hlom lea member som ko paruglai mai Lallen lamakal tur hian kan suak khom thei ani bus pathum le motor te kan ti mai bolero pali kan mangani Ramhlun Vengthlang Branch KTP te hian kum khat dana branch dang kan tlo thina tichuan kumin hi branch dang kan tlo kum alo ni le a kum tira ing branch nge kan tlo ang ti in branch committee na ngai tu a tichuan branch kan tlo chak te kan han tho khoma tho khom sang sang oma branch sang sang tho khom zinga Lallen Branch hi lungsi takin kan pomta a tichuan Lallen Branch lo turin kan hanin buat sai chowa kan tlo hun tura kan lo ruat lok sa te har san na eng emoten oma tichuan tlo hun tur te han son de rap rap te anga ya chuti chung chuan Ramhlun Vengthlang Branch lam te po thei topin ma kan la chawa special item nei tur te kan in ruata tin in khoma chanvo nei tu tur OB te tang te le tran tu tur committee member te tang kan in ruat chho boka phur to em phur to không mày phur to không mày Trời đang mày phur to không mày ô hemin zinga hian kan branch leader pusang te damlo na wangin aron lan thelo wangin kan assistant leader tangwal fakan poimo te trul te asoi zot nuin kan kohran upa serial dong lianan tong trai na in min thla ani Zingdar sarlemi som panga ania kan tumram te panin roman mual atang kan suak ani special item nei tur te kan hanin ruata drama te sang tu te point kan hanin ruata member te an phur tlang khop maya ten live band tele special item solo ti te katiang sang sang kha kanin ruata zan rei tak tak thlengin he program a hlotlin theina turatan hian an zira ma an la a the to pin kanin bu saya kan branch lo tur te ta na lok na tur ani be sein the to pin kanin bu sai chowa alo bom khop maya member te ponin petlanga lim takin nuam ti takin kanin bu sai ani pui chip daya kanom me ka tu chuan te kanan eya kan choi po tuilom khop maya kan phur lom bokani nom nok te kan thian fai nal vek ani chumi zo chuan Lallen nam pan chuan kan chuak le ta ani
kong lagai hian har sat na lian tham lutuk ni si lo kan han tok neu newa bus te kan han nor le ri thina dan ni le chan ve bor vel ani a kan tun ram te tuang takin kan thlenga Lallen Branch KGP ten min lo muaka thingpui le changban kan tui tak mai in kan ril tram te hlawin min lo hlui boka kan chau hlawin Lallen Branch KGP te le no pangten ba sa tang te kan bedding te min kan bungrua te min han lan thak sak boka anin bua saina tha in an fel khop mai kan indi fel zo nuwa kan tumram te hlom takaka kan thlen theiawangin pastor James Lallen Moyan pathian ne na lom thu soina ani Hey, Ramhlun Vengthlang Branch KGP in Lallen Branch KGP te October ni som pariat le som pakua inrin ni le pathian ni mangin minron tlawh he hun kan dong tur hi kan phur hle a atira Kohhran committee te kan handila min remti saka chumi hnuah chuan arang theiang berin kan phak tokin kan hain buat sai nga la committee te kan thua an ron kalma hian committee voi thum voi li lai hemi pol hian kan thua kan ti theiang ang kan tia khotlanga fai na chungchanga te ma kan la tin trong trai na lama te thei to pin hlotling taka he hun kan man theina tur hian kan lo bei ve boka ti chuan nu le pa le Kohhran hruai tu te thleng point min phur puya voin ni hun hi kan thleng theya alomom kan ti tak zet inrin ni zan hi upa ichla lom zuala Lallen Branch Kohhran representative in khoma kai hruaya Chantu a hian nula Lallen Ruati hra sen Ramhlun Vengthlang Branch ania
branch pahnih hnen atangin branch report kan ngai thlabawk ani special item te hi nula HT rin thlingi Lallen Branch nula lal muan kimi Ramhlun Vengthlang Branch te an nia thusoi pulal siam fela Ramhlun Vengthlang Branch treasure nena atangin kan ngai thlabawk ani in khom bana hian branch pahnih zai pawl te pathian ni chunua kan rem tun hallelujah chorus kan han en lok loka kan la rem tur hi Lallen Kohhran zai pawl conductor in min kai shoi ani late kan han in lok zo ton hu chuan member pum huapin in kom ho na kan neya kan kom ho na hi upa la lian zela leader Lallen Branch in min kai shuaya in mel hriat tir na te kan neya kan lim tlang le ani pathian ni chumha bi ki chu program dang siam lovin Sunday school lama mani department lam thewa kan kal ani pathian ni chonu in khom hi fakna in khom ania
Shruai tu hi tlangwal silal fakzola assistant leader Ramhlun Vengthlang Branch ania. Chantua hian nula urching pui Lallen Branch. Zaipol pani Lallen Kohhran Zaipol le Ramhlun Vengthlang Kohhran Zaipol ten thiam tak le ropui takin hallelujah chorus an rem ani. Sot Sarmon Pulang Nilne assistant leader Lallen Branch ne na changin kan ngai thlapok ani. Special item hi Lallen Branch changin male voice le female voice ania. Ramhlun Vengthlang Branch atang hian KGP group zai le live band te kan clearing kan ngai thlapok ani.
pathian ni chon hui khom ba na hian member pum huwa pin thala khong na te kan nei a chumi zo lama chuan kan hruai tu then khat ten Lallen Branch kan tlawh hriat reng nan thingphun na hun program toy te kan hmang bawk ani Ramhlun Vengthlang Branch K3P ten Lallen Branch K3P min ron tlawh hi kan lawm hle a hetianga Rawngbawlhona hun kan nei hi a le lam tan po tlawk na chhar chu atura omin ka ringa pen chuak a Rawngbawlna chan Rawngbawlna hi malsom na dong tura ambul than na poimo takane wangin hlo nei chan nei chutiang huama ke in ron pen chuak hi kan lo lo chewa pastor kaniang takpo in hetianga rong kan bol ho thi hi alomum katia in kalzel na tura po chan zong pen chuak zong hlo zong Rawngbawlna hetiang hi thlau tur le in Rawngbawlna a kipeng poimo takatel zel turin kan cha ngal chewa manin thlen huna po enge mo tharau lam thlok na helayan chan te tipunga in kalzel na tura malsom in don na ani ka be se ya chutiang tur chuan du sakna kalhan chewani kalawme chumi zo lama chuan program dang siam to lem lovin hun thol kan in siama Lallen Khua te member ten kan han chuan vela a khu thleng te anuam kan tin kan hlim hle ani o hetiang program Rawngbawlhona program hi kan hmang khat hle maya tun tuma hian hlok thak kan ti hle maya special item thatak tak min ron hluya Kohhran zai pol thatak kan ron zai thei boka heng kan hmu hian mason na tur tam tak Lallen Branch point kan nein kan hria tin thu soi ngai nom tak tak te thatak tak te kan ngai thaboka heng zong zong a hian Keni Branch chuan mason na tur tam tak kan hmu halin kan hria alomom kan tia azo ma ho point a hlok thak kan ti thu kan soi cham chi to ani pathian ni zan in khom hi Pastor James Lallen moya ex officio Lallen Branch in khom in kai shoya salmon hi pu David Larin sanga leader Ramhlun Vengthlang Branch ne na tangin kan ngai thla a Lallen Kohhran zai pol le Ramhlun Vengthlang Kohhran zai pol ten he na tangin kan ngai thabok ani
o tuna hian Lallen Branch ko shanzai po conductor ka bula andinga tlawh ania ni zona toite kan zot lokanga Lallen Branch le Ramhlun Vengthlang in tlawh ton hi engei mudan tele chuan zai pola te mudan zau takin min soi sak thei chuan anuam khop maya hay kan tam khop maya kan rin lo dewin min barenon kal tama alom kan tia tin zaipol pui tak na zaina kan ngai thaya nang Ramhlun Branch Vengthlang Kohhran zaipol apui khop maya in zai an zai te anung tha apui boka aro pui khop mai an thiam boka tin an o te po a tha khop mai an in pitlang Kohhran zaipol zai thiam tak an in ka sia hela kan kom lokanga te te Vengthlang le Lallen in Rawngbawlhona engei mudan wa min tiem o anuam kan tia hlok thlak po kan ti khop mai thlenin te nuamem o min dwat khop mai kan nei du zong le kan ei a kan thau thur thur don ni mi khwal te neyem nei lo nei lo Ramhlun Vengthlang le Lallen hi in Rawngbawlhona hi nuam min tiem engei mudan anuam ka tia hlok thlak ka ti khop mai anuam tuna hian Ramhlun Vengthlang ko shanzai po conductor ka bula dinga Lallen Branch ne na Rawngbawlhona hi engei mudan mi shuthi o hlok thlak khopin ka sia i kan thlenin ten i min thleng tha hle hlomnin ka sia ke mani zok hi in thasunom khopin min lo thleng tha tin biakin in khom chungchang vela po han zai vel te po anuama Rawngbawlh na hlok thlak taknin ka sia pathian ni zan khom ba na hian kan fellowship hi pu lalram eng boya committee member Lallen Branch in min kai soya chantu hi nula sila nunziri Ramhlun Vengthlang Branch ani special item hi Lallen Branch atangin solo tlawh zoram thanga recitation nula PC van lalom zuali Run kan lo rem ti ra che ne do ajul ni pu in kan do thei lu tuk thak ania do ero kan thei lo thun ne ka nei lo iti ani pon apoi lo nei lo tal ni la nei thau alom chu
Ramhlun Vengthlang Branch atangin solo nula uthi mingthan moi le drama te aum bok ani in thana thu soi branch pani ne na tangin kan ngai thla a Ramhlun Vengthlang Branch se hian Lallen Branch ten hena hian thil pe keyboard le assistant kan pe a an lo tangkai pui nge kan be se Jadi tujuan lo takin dangana rong boda se tura contoh takkan mantenan itu pergi dangana ni kan. Pratekan lah sila. Kan lain waran kata dia. Cuan kun katsu kata mah. Ramhlun Vengthlang Branch treasurer hian Lallen Branch si akan do na ni. Itu pakai itu serukan deh, angkut sudah. Nanti angkut serukan kalau baru impang tangkai dia wah. Ni di impang itu suka kata kata impang itu wah. Jadi masih kasih dalam kata sih kan benda. Kemudian kan branch leader, Ramhlun Vengthlang Branch leader kalau sukses lah, below sukses kan cia lah ngai sui lah. Iso pergi deh, so buku coba sana iso pergi bukan semua Lallen Branch. Lallen Kohhran Biak In Rawngbawlhona kemo tak le kok tak kan panthona kira na Ramhlun Vengthlang Branch KGP tena hengai fit tu sigi na ne in Rawngbawlhona pan man som zero se secretary lo fela leader upa da represented me zero this is la goal Lallen Branch Lallen Branch lam hian citation le mun phia thanem tak mai min pe a an chunga kan lom tak zet ani heng special item baka hian request program te kan mga kan limtlang le ani Hetianga tlawh tu hi Lallen Branch hian kan nei khat hle mai a kan nei ve chhun te po hun rei tak kalta ani towa thingtlang branch dangin miron tlawh ve thina khopui branch ina miron tlawh hi chu avoi khatna ania kan phura kan lom boka anuam po kan tia hetianga miron hria miron zong chuak tu Ramhlun Vengthlang Branch te chunga hian lom thu kan soya alimom kan ti na hlok thak kan tia ke ni chuan pek tur emo ke mani a zir tur emo lo chhop chu tur kan nei lo hle maya chuti chung chuan hei Rawngbawlhona hlimom tak mai kan han mang theya kan lom hle a khopui branch kan voi khat ton son na nia thiam tok lo te po tam tak kan nei anga kan ti om tak ti lo te kan ti om lo tak lo ti si te po kan nei mai theye chu hang song song a chuan mi hriat thiam na po kan di la kan hriat thiam kan ngai em mak ti po kan ring ani engki ma hian kan loma Ramhlun Vengthlang Branch te chunga lom thu kan soi ani
Ramhlun Vengthlang Branch te hian Lallen hi nuam kan ti khop me hemi zan hian zan rei tak theng ar kang te po kanuma kan tlai war te tho ani ome kham lo tak chungin kan Rawngbawlhona chu alo top ta a in ngai tak lein thalhel tak chungin zing dar sari khan Lallen Khua chu kan chhuah san ta ani Hey, Lallen Branch te hi to tura kan hanin biak khan secretary te na han biak khan aizol khopui branch atanga tlawh tu hian lo la nei ngai lo ni ran soya chuwang chuan aizol atanga tlawh tu om chhun lani tur kan nia wangin an lo in buat sai na sakhop maya min lo don son dana te kan kalma atanga minon biak dana te le anin buat sai na non soi dana te lom om khop maya ti chuan helai mun kan han thlenga min lo dong song thiama min lo dong song tha a hlim om po kan ti a hetianga branch dang kan tloa don son na tha kan dong hi ke ni te lulin hetiang kan dong pha hi kan lom tak zetani kan holam hian ropui chi pa cho te kan an eya tlawng takin kan kal zela dar hi le chan ve khan aizol kan lut ani Lallen Branch te in mi lo don son dana kan lomin nuam kan ti hle maya Rawngbawlhona tha tak mai min petu pathian nen a lom thu no se